Class 10 science your like and lo zir le don to anga tun chuma hian respiration a thlen dan process tak kan soi to don ni class masala ma khan respiration om zia tele chumi ta na mishing bi ka enge poimo eng organ strong tenge involve enge in kan taksa a khoila ya tenge eng tenge hinge apal tlang eng tenge tel enge inrol kan nara chang he ta kan chuap thlenga ain dota borok vel akal thak dan tele khan the kan soi to a tun chuma chon mishing te ha respiration a thlen dan tak ain dotin kan soi don ani lo soi chan hal mun meila respiration mechanism of respiration lo soi ila heng step sang te hi respiration a hianin a involve fa chung te chu ama sabera chon breathing kan ti kha respiration in chan na lo ni ta ni breathing kan ti chon enge kan thawk dan hi ani mai ta a thawk kan ti hian boruak kan hip lu le boruak kan thawk chhuah hi voi kha thawk angin chiar ani a chu respiration a thil poimo ma saber le thil thleng ma saber chu lo ni ta ni breathing kan ti chu chi ni oma inhalation kan ti chu boruak kan hip lu kha ni a exhalation kan ti chuan boruak kan thawk chhuah kha lo ni le ta ni hemia hian thil chi sang thleng om ve chung chu lo soi tai la inhalation kan ti chuan hetia boruak kan hip lu hiam respiration atana poimo kan hip lu taka chu oxygen khaluni ta ni chu vain oxygen hip lu angin kan soyang oxygen kan hip lu ta chumi tur chuanin hemi kan nak ru vel bora kan ti sol hi alo song ta a chutian chu ti chuan alo songa hemi kan om bor kan nak ru hnuai hianin ama po kan soi tawng khanin ti hlom pakhat diaphragm kan ti hi oma chu diaphragm chu alo flatten a omzia chu alo om pheka chuanin khami kan nak ru vel bora kan ti rol kha alo songa chuanin kan om kha enge kan om chunga borok om vel kha thei to pin ron ti zawa ti chuan borok kha nasa theiang ber khanin kan hiplu thin ta ni omzia chu oxygen khana sa theiang berin kan hiplu ta chuan kan chua pa khan nasa theiang ber oxygen azu thleng don ti da ni chuan pakhat le chuan exhalation kan ti ve thunga exhalation kan ti ve thung chuanin borok kan thawk chhuah khana lo ni vet le ta a chumi a ve thung chuanin kan nak ru vel bora ti rol muscle beta kha song to lowin a theiang to khan ron om zalena aron om phara chuanin chumi mang chuan kan thaw chhuak le thei ta a chumi kan thawk chhuah ve thunga chuan carbon dioxide kan tha chhuak ve thung ta ni chu carbon dioxide chu khoi changin nge tin nge ti te po kha kan soi chho zel don ani chuan mihring kan thawk hian minute khata mi pa ngai anga chuan voice som panga tanga voice som ni vel zel tho ang kan ni tho kan ti khan kan hip luwa kan thawk chu khawai khat zel anga chiar ani kan ti to kha chuan borok kan hip lu breathing dota chuan in exchange of gases salom le tani borok in thlak thleng ton na chu eng tin nge thlem borok in thlak thleng ton na hi kan chua pa thlenga plasma sa khan lungs chuap chung chang kan soi to a chua pa chuan a chung ri la khanin thil balloon ang tak mum te om kan ti to kha chu alveoli sac kan ti khani a chumi mun chu borok in thlak thleng ton na thlen na mun ani engtenge in thlak thleng ton kan ti chuanin oxygen le carbon dioxide ain thleng ton ani chu engtin nge thlen a ma a respiration omje kan soi khan kan la hriat chuan cell tina respiration a thlena piang hian ATP ain siama piang in energy chakna ain siama piang khan carbon dioxide ain siam chuak tel thin kan ti to kha chu carbon dioxide chu kan taksa hian amamo lem lova chu taksa tanga pai chu azela ngai ni chu he kan chu pa hianin khami in thleng ton na kha thleng thin ta ni kan soi tong bok khanin kan chu phi thisen zam te takte te capillaries kan ti hianin atuam chuak khat veka o kan taksa pui mai hi capillaries hina khat shima chon chu mi kan chu po chu tuam chuak khat veka chon borok kan hip lu kan tia kan han thok soi kan hip lu vak hianin oxygen tam tak hemi kan chuap chung alveoli sa kan zu hip lu tani chuan heta respiration a thena piang i carbon dioxide in siam chuak kha thisen zama aron kala cell tin atang han thisen zama in pass chuaka chu thisen zam chuanin chuap bor vela thisen zam te capillaries kan ti bet cheu kan ti a khanin thisen khan ron keng chuak chho ta ni carbon dioxide kha cell tin atang khan chuanin diffusion kan tia chu thleng ta ni diffusion chu engom zia thil atam na hmuna changin atlem na lama kal thin ti ani ta ni omzial chu oxygen kan hip lu chewa alveoli se ka khan oma
chuanin khami kan chu bom tu thisen zam hawa khanin carbon dioxide cell tin atanga thisen na ron ken kha ve chau thung ta ni chuan alveoli se oxygen atam zok awangin oxygen kha thisen zama khanin alut ta a carbon dioxide kha I khami kan alveoli se kan chopa khan thisen zam atang khan aron kal vele thung ta chu gas kha in thleng ton ani chu chuanin khami kan chopa carbon dioxide ron chawa kha kan thok chhuah zong khan kan pechuak le ta ni kan hiblut le a oxygen kan hibluta kan thok chhuah le khan carbon dioxide kan chop mi kha ti khan aron thoch kan thochuak ngal zela chuanin helai kan thisen zama chuapa thisen zam omchup kan tia oxygen zulut ve thung kha chuan cell tina hanin respiration a thlen theina khan akal vele thunga chu gas kha in thleng ton char char ta ni chu respiration a step ti chu alo ni ta ni chu apathum na chuanin transport of gases in blood gas in exchange to a oxygen kan hibluta kha kan oxygen hiblu kha kan chuapa changin thisen zama in transfer to akal to kan ti kha chun kha thisen zam kha intin nge kal kha thisen zama oxygen kha intin nge kal zel dan respiration kan so respiration a chuan cell tina oxygen a lu nge ngai chakna siam tur khan tro chu kan oxygen hiblu chu chuan in thisen zama to intin nge kal zel dan thilpoi mo em kan hriat tu chu cell la hian atisen tu pigment kan ti maya cell tisen tu pigment a oma chu hemoglobin ani he chin sharing tur ani hemoglobin a oma he hemoglobin hi he kan thisen atanga cell helai kan thisen zama oxygen omkha cell tina zuken kwal tu ani hemoglobin hi kan hibluta kan chuapa oxygen a oma chu kan chuapa tang chon thisen zam a bom vel tu a khan simple diffusion mangin atam zok na tran tlem zok na huna akal ta a chon chu thisen zam atang capillary atanga kan taksa cell zong kan chi patanga kan ke mor thlenga cell zong khan oxygen an mamo si a chumi va thlen tira vakeng kwal tu tur chu vakeng kwal tu chu hemoglobin kam ti hi alo ni ta ni chuan hemi oxygen keng kwal tu hemoglobin hi oxy hemoglobin kan ti ta ni chuan in cell tina tang hian carbon dioxide in pechuak thin kan ti kha carbon dioxide kha he ta kan chuapa ron thlena kan chuapa tang kan thok chhuah le angai chumi te tu chon thisen zama bok aron kal le a chumi thisen zama ron keng tu chu enge kan ti chuan hemoglobin bok ani a ma se oxy hemoglobin ni ve to lovin carbamino hemoglobin kan ti ve thung ani carbon dioxide I keng kwal tu kha oxygen kan chuap bula thisen zama tanga cell zong keng tu kha cell zong keng tu hemoglobin kha oxy hemoglobin kan ti a cell tin atanga kan chuapa ron keng tu carbon dioxide ron keng tu ve thung kha chu carbamino hemoglobin kan ti ve thung ani chuan a step dot le chu exchange of gases at the tissue level ti lo ni vele ta ni engtin nge kha thisen zama tang khanin cell tina khan lu ve dan ti kha kan soidon ni abul tanga soizel hianin kan trafia thiam le zualang oxygen kan hibluta kan chuapa zu thlenga kan chuapa po alveoli second ti balloon ang taka khanin oxygen kha zu thlenga chumi tang chuanin simple diffusion mangin chuap voil bor lungs bomb kwal tu thisen zam capillaries kan ti thisen zam te a khan oxygen kha simple diffusion mangin aluta a chuan chu thisen zam atang chuan cell tin vel boron kal thleng tur khanin cell tina aron kal thleng tur khanin hemoglobin oxy hemoglobin khan aron keng kwal ta ni oxygen molecule cheu khati khan aron kenga aron luan pui zel ta a chuan cell alu na tur hmun aron thlen chi a zel khan enge thleng kan ti chuan diffusion boka thlenga ni oxygen kha cell la azuluta engmangin diffusion mangin kami kan thisena khanin oxygen tam taka om cell la khan oxygen lo tlem zoka chuwangin diffusion a chun atam zo na train tlem zo na luang thin kan ti to kha thisen zama tang khan cell tina khan simple diffusion mang kham alut le mai ani chuan cell chunga chuanin respiration process to bera chuanin tissue respiration or oxidation of food kha thleng ta ni omzia chu cho kan elu reng hi kan ril tram ti re nan ringut lowa kampu malo por nan ringut lova chakna in siam theinan kan thil ei re rengi cell tina in sem darani chu cell tina in sem dar chu
chu cell tina in sem dar khan chakna alen siam ringot lova kha kan cell la khan lo wanga oxygen kan hiplu kha azulu ve cella thisen zamina zuken ko zela cella zulu ve chi khan food kha azu oxidize ta a cho kha azu som ta a glucose kan ti te kha enge alo in ti som vak ta a ai te zo ka ti mayang chuanin ATP kan ti kha tam tak alo in siam ta ni chu kan cell chunga ro pokhan khoya nge kan ti chuan mitochondria a khan alo ni ta ni chu trans respiration mishing te thlen dan tak chu ni chuan kha respiration sela thlen apiang khan carbon dioxide lo in pe chuak vele a chu carbon dioxide chu carbamino hemoglobin kan ti khanin thisen zama sela khanin pe chuaka chun thisen zama tang khan carbamino hemoglobin khan he ta kan chuap bul thisen zam capillaries kan ti thleng khan ron kenga chon chu ta tang chon simple diffusion mai kan chuapa khan ron kal velia chon carbon dioxide chu kan chuapa tang khan kan lo tho chuak vele ta thina ni chu respiration a thlen dan chu alo ni ta ni kan chafia thiam turangai la bu tang soile la oxygen kan hip luta chu kan oxygen hip lu chu kan chuap chunga khan balloon ang mum te om alveoli sac kan ti ate khan oxygen chu om khom ta a bodo kan hip lu in breathing a rero po inhalation a thlen khan chuan chu oxygen te chu simple diffusion mangin chuap bor vela thisen zam a khanin ain transfer ta a chuan chu thisen zam atang chuan oxy hemoglobin kan ti khanin kan taksa mun sanga aron kengkwal ta a oxy hemoglobin chuan taxi role a play ni chu motor role a play a ti khanin aron sem dar kwal vela chuanin cell la khan kha thisen zam atang khan oxy hemoglobin ron ken oxygen kha thisen zam atang khan cell tina alut le ta a cell tina alu khan kan cho e to sa cell tina lo to sa kha oxygen khanin azu oxidize sa a chuanin oxidation a thlenga alo ke soma energy kan ti kha alowin siam ta ni ATP kha alowin siam ta ni chuan kha ATP in siam apiang khanin carbon dioxide alowin siam chuak tela chu carbon dioxide chu oxygen ron lu na kal konga chia khanin thisen zama sela tang khanin pe chuaka carbamino hemoglobin khan he ta kan chuap bula thisen zam khom thleng khan han shwai vele a chuan kha thisen zam tang khan chuapa khan simple diffusion mangina lut vele a chuan kan thawk chhuah exhalation a thlen chi khan carbon dioxide kan thot chuak le ta thina chu respiration a thlen dan process chu alo ni ta ni ti zong khatung class tan chuan kan du to le photanga class le a chuan kan lung na tho dan kan heart na tho dan en tin nge thisen zam hi taksa zong en pam ko thei dan ti te kan soi do na ni thank you